tunchuma chuan kumsang hi som pakhata Indian tlangwal Manchester England a atwal thi dan chanchin le miswal anman dan chanchin kan ngai thlau don ani July ni som pariat kumsang kha zakwa sumriat pariata anuch bitwi hi Pune India lo pianga farnu pakhat nein anu le pa le a farnu te nen chuan in khata hlim takin an cheng ho ve chena an mani to ka chung ko hlim le in lungrwal takan nia chung ko dang anot big ngai lawani anu chi skula kai chan tira changin mi panau pangfel le fing takania lekha athiam thein subject ina de chuan letter mark a hmude uzu china lekha ba ka hian sport lama po wantlang chunglam ania university ate kai chhauzelin heta po hian wantlang chunglam athiam theiber arun ni ta china anu che chuan a thlenchina chuan ma sona a aya sang zel thlen na anaya wangin tuipui ral kanti foreign lama university zo chu aril rukta a ti chuan ama to ka internet kal tlang chuan research te nei ve in England Lancaster University chu atan a chat ber ringa a chanpo a subject dole atui MMI microelectronic subject azar theidon wangani ti chuan September kumsang ni som pakhada chuan kumsom ni pathuma upa anu che chuan India chwa sanin UK lama chuan azar na huang zau turin akalta a university a chuan chiana sam main atlang nil ma hlemaya a chian tamzok te hi chu India changa England a lekha zerve thaute annia chian tharte asiam no phei chuan India ram angai na le a chung te le a chian te angai ni te po chuan zia omlam an pan ve zela a chian tharte ne na lim taka anin kompain a le khazer than le azir lai te chu a tha thlam ngai lawa anzer tir to the point anu chi an ngai na in an professor pakhat chuan ka hmu tir phada changkhan zirlai danglam takle mi bi ka nei ti ka she thei nga ti in a soi hialani university a thlathum chung hunan mannuwa chuan December tha arun her chhuaka mun danga changa local zirlai te chu Christmas chol mangin an ho sangsanga anu chle a chan de chu India howe chak hle ma se flight ticket chu ataw ema wangin an ho na man le England lama an kal le na tur sum le pai an nei lo wangin an chan hau chuan in ron khomin UK a Christmas man ho mai chu an rel thota a an chung te ngai via ma se du thlan tur dang an nei meu se lawani ti chuan UK a Christmas manga thil pek te in petona anwam thayang bera man chu an tum ve ta a university a nitin an hun man dan aya dang dai le hun chin chha tlak tak ani ngei theinan an chian hau chuan Manchester lama zina Manchester a Christmas po chu man maya Boxing Day selsa eng eloman tlom tak tak ale pa chu an tuma midang aya Manchester City Centre a kalma a sales ta chu a cha an chan theinan jingma taka chuan tho an tum nge ni Christmas ni chu aliam ta a ni somni paruk jing dar khat ani chuan anu chete thian hau chuan mengtlang lo ila ma taka City Centre a po chuan kan kal theidon alom ti hin a chian te pakwan in chuan muang changa ke ya Manchester City Centre omna lampanin an chhuak ta a Salford huam chunga oman ni wangin Manchester City Centre thleng tur chuan ke ya darkar khatlai kalan ngai ani taxi emoa an kal chuan minute somni chungin an thleng theya mase taxi fare te atawa wangle poisa an rena ngai wangin ke ya kal chu an thlang ta zokani ti chuan kongte an shat lo wangin pakhat chuan a phone a Google Map mang chuan kalkong en pa zela an chen hau chu anin zuita damdama Ortsel Road an thlen chuan anep chia kong le lama an maniang rual mi pa pahnih kal hi an hmuwa mase mi kong kal ve satia chu an enjoy lem lawa mase an kalna zon ainan chia ta ka chuan chu mi te chu an ma ani lama ronin herin an lampan chuan pakhat jok chuan kong aron kan ta a en lo potum se an lampan aron kal chuan thinrim hmel le nernung pa chuan aron pana wangin an lo en lo thei si lawa
an bul aron thlen chuan chu pa chuan bung deuh muk hian dar zat aron zota anu chi chante zinga pakhat chuan a phone a dar zat envatin zinglam dar khat le a chan ve ani thuina lo changa chu pa chuan engthuma soilo chuan thamlo tak chuan anu chite chan ho chu akekor ipteya akuzen lu pa chuan amel kwal ta vela thok le khata a ipte tang chuan handgun ron phor thotin anu chite chan hovina thil thleng takpo an ngai twa chen ma chuan chu pa chuan anu chelua tak mai chuan akap ta sia mai ni anu chu atlungal nok maya akap tu pa chuan a chian pa lo ding reng hena chuan tlanang titwar pa chuan an tlan cheta nga lani anu cha chante chu an ham hai hle maya an chian pa la ni khwa shelovin leya chuan alet der mai sia an zinga pakhat chuan ambulance call ngal vatin miswal chu umlo chuan an chian pa mithi angmaya le dreng chu an boi som ta zokani minute relo te nuwa chuan ambulance ron thleng ngalin anu che chu damdoin lama chuan an phur ngala mase vanwai thak takin damdoi in an thlen hian anu che chu a hnuk alo chat fel der to ani kumsom ni pathum chafu upa azerna huang zau tura sheumpoi salawa a hlotlin hun thlirana a thlak hlel a chung tele a chiante kalsana melshiat umlauna tuipui ral panakal anu che chuan a thina tur mun apan alo ne reng sia alainat omin a thin ur thlak tak zeta mit khap kar lekin adu tho samte chu ama chupin an boral ta ni damdoina chuan police tepo aron thleng ve ngala anu che champa Oliver chuan thil thlen dan chu kimchang takin an han zota mase Oliver le an chian ti dangpo chuan soitur vak an shelawa a chan chu an ma ni ron beitu kha an shengai miaw lawa anu cha aron karingo chanla a omang tur tak mial po an she lawa mit khap kar tak me wa thlengani wangin miswal han chui zui ngai na tur information police ta chu an pe thei tat lawani an shiat chun chu anu cha ron beitu chu mingau an mani angrwal kor chho chibu pol rong ha sangwak lauti te mai chau chu nia chu mingau pa chiam pa phei chu kong an le lamda ya omawangin an she chiang lo hle maya anu cha kap tuain ataksa chazoka jacket dum a ha ti chau chu an sha thei chhunani khwa lo war chuan Manchester khwa chuan anu cha ka hlumani chungchang chu mi puite ti ber ani ta a police lam chuan engthuma an ti chhuak lawa thil thleng lo mutu te ka changa darani police te chuan anu che chian te hna changa an thu sha te chu media te hna chuan an soi chhuak lawa a chan po tol thatu chuan alo shat ve hona ati shirt hak te chu lo ti riralin ama ngei po atlan bo thei ti an shat wangani mase poi khoina athlen nu ni ni na chuan chanchin bumi te chu boina ber an ron ni ta a police te hna changa an shat ni hau lo thubel chan do lo tak tak te chu an mani in thelarnan an lo chwa chei chwai maya anu chete chan ho hi India khwale tui sap ho laka mel danglam tak an lo ni sia an mani ron beitu la mingau alo ni kher bok nen chin thlarna wanga twal thana angten an lo chwa chin thlarna wang ani le ni lo police te point an chian meu lo wangin media lama po action an la thei lawani anu chi chante hau chuan chin thlarna wang anin rin lo thon soya police te point chin thlarna ai chuan twal thatu hian mi tha tum saranin kholai chu fangin a hmu rem chan anu che chu akap tamai anin ring ve bokani hetiang hi an rin dan ni ma se chin thlarna po chu alo ni thei thaw wangin miswal poi khoi chan an rina chuan an la thai re chong lawani anu cha chande chuan an mui thu te poyan ti thu te an ngai thu te le an thana thu te chu Facebook lama an posa heta changchau hian India lama anu cha chungte chuan an fapa anu chapa an champa thi thu le tha ani thu chu an sheve te chawani police te khan India a anu cha chungte kha chanchin an lo shir reng lo maya kan sana handa taila kan unau pa kan fapa kan mangai mai kan mu phak lawa chu
thi dan pa ngai po ni lova a thi ti Facebook a mi thu post kal tlanga share chu anat da na thwa ni ngot ang le police te chuan a hnuwa in soi fein an ram sana le India sana an lo wangin an hun man ai nang thei si lova nadang an lo nei ve nen anu cha chung te chu an chil luk man lo ni in an in soya ma se hei hi an in soi thiam na mai ani ti chu arin thiam thai mai ome anu cha chung te tan chuan news article le TV a chanjin thara chang chau lo chuan police te na thole an ma son na te sheve thei heklo police te lain thu thar an nei thei der silova an fa pathi na chu police te chuan an ngai tha nga yin anu cha chung te na chu a bel cha hle ya miswala tlan bo an lo wangin police ten thu thar om zong zong pon chhualo an rel ti te an shat ve silo wangin chu tiang ngai dan chu lo nei po ni se an dem om hau lawang ani na taka chuan police te hian poi khoina thlenna mun na ya CCTV om chhun te chu enin anu che case chu an bo zui ve renga mase wandwai thak takin poi khoina thlenna bul na ya hian CCTV alo om mang hau lo maya om chhun te la camera chiate camera in on laute alo ni hloma police te chu in chendarin a chenin miswal tlana lam niya anu che chanten an suina lam chu an chui zuya chengkhatin crime scene bul na ya min kongka ti chu kikin poi khoina thlenjana thil thleng te chu an lo mu le mu laute an zot ve boka heti lain anu che rwang chu autopsy nei ani ya silai mu alua tang te chu eng silai mu nge ani ti te chu te san nei ya police te chuan an thei top chhuain a bora la changa ni thumna chuan ren hlet mi panga ti chu an man ta a zona te zotin heng mi panga te hian anu che chanten poi khoi tu mel mang le pian mang an soi te chu amil thapa kumsom pali changa kumsom ni inkar te an ni hlom mase aral thom le fin fiana chatak an mania mutur omlo wangin kumhlui tha ni December ni somthum pakhata chuan mi panga an man zinga pali te chu chwa anita a kumsom ni upa Karen Stapleton chu shenshi alani thunga hepa hi Orsdale Estate anucha tha ani na khwa seilian ani ya a mingpo athang moi lo hle ya boina chu chwa ashatin anung changpo amoi lawa anu che chanten miswal mel mangle pen mang an soi zong zong po hi ama hian amil fal le zwalani police te chuan Karen chu chang le zwala chui chain an sheta a ti chuan poi khoina thlenna pia a CCTV an en mai nia an shetele an en to te po chu en chalein Karen chu poi khoina thlen hun lai vel hian mu tur a omem ti te chu an han ena December ni somni paruk zingdar khatle mini somni borvela chuan poi khoina thlen ma sheta mingo pani chu anu chaka ani na mun lampan chuan an kalai mu anita a mingo tlangwal pani zinga pakha zok chuan Karen chu ang hlemaya mase CCTV camera a thatlu tuklo wangin chiang tak chuan an soingam bik lawani mase vanei thlak takin Karen chuan anu chan to swal ato hnuloka khan abianga mitui lemta tu alo chhut tira he mitui lemte tu hian geng housing a chuan omse poimo tak mai alo neya mi pakhat an tha zelin tatu thar pakhat mitui lem chu an chu thar zel thinani Kerana tetu po hi police te chuan tol tha case ngei ani ringin man theina chan atling don ti an shengal maya heba ka hian anu chethi nu khan Karen hi miswal tombo na turnio manga an ngai police ten hotel an dap chwa ngei mai khan alo thleng ve ring ti te chu an shele zela ti chuan Karen Stapleton chu anu cha thatuarin hlenni in man anita a poi khoina thlenjana a chiampa chu tungenin hanzo chuan Karen chuan phaboi lovin ka chiampa Reinhold anani kha ti na lo changa police te chuan rain chu bepopin thu an hanzo fia vele ta a police te mel a mu chuan rain chu azamin a hlau thong hle tia shata mase a hlau chan tak zok niya a soi chu Karen chuan police te nen anin mu ti sha chuan a chian poisak nei lo tak tak te chu
ama le achung te tina tura aron tir a hlo wangni na soya police te chuan raina thu soi chu a phwa chop nge thu dik a soi ti shat nan Karen na chungchang chu an han chui chiang lai dewa rain chuan thu dik nge a soi ti chu an ring ta a Karen le ama ang thawa swal a chian te hi an nu na rongin poisak an nei lo hle a ama puin tualan lo that to aniome chutiang te chu police an chat no chuan rain chu ven himna te an peta a rain po athla mong ve ta nyang chu thil thlen dan kim chang chu police te hna chuan a soita ni poi khoina thlen ma ni tampo liam ma khan Karen le abial nu te chu anin chena abial nu chuan an chen du nei na chang chuan pe chhuakin Karen chu kudrok chuan anu in lama chuan kira abial nu laka thangtlom taka aum chu athinari min athin rimna tizwa turin a driving license chu enge mo wangin ti top lai lok sakania biak po biak ngam lo khopin athin arim hlur reng mai ni chuta abial nu a chen tak neng khan an lain kop lai reng khan chunu chuan mi padang alo kop santi a she chuak le zela apuak ke lo chau ani ber to ni raina bula chuan abial nu ina alo kopa chu ka hmuni chuan ka that khopang ti hin alo in shau sang he ngeya December ni somni paruk jing lamdar khatle chanveya Manchester City Centre a rain nena an kal chwa chan hi shiadani lawa rain chuan chutia konga an kalai chuan anep chia chian hau an phone a kong kalna tur location en chopte chu an va mu thule anin thom dana chang chuan cellphone da cheng an ne lo ti chu an she ngal maya chutia an en reng lai chuan chu mi te po chuan an ron muluk lo le ngala an mani boy boya boyin an ti ti mol mol boka an kalna an zo nuwa chuan Karen chuan rain hena chuan lokino ti hin kong chu kalin an eplama anu chede chan hau omna lama chuan akal ta ngala rain chuan kong le lama changa lo enin an chung te chu a she phave lawa mase Karen chuan akuta sanabun na lai chu akuzung chala kokin dalsat azo ti chu a she thai maya chumi hnure lo te a chuan Karen chuan aip te chang chuan a hengan a phora mit khap kar le ka chuan a mazona tlangwal pakha chu a kap ta a an tlan chhezui ni in rain chuan a soyani Karen te na chuan tlan lutin rain chu azamin a hlau hle maya mase Karen ro chu engma thleng lo angmai in aum thonga rain chuan khurdeu hlak chuan Karen chu melin khatianga che tho kher a chu lo thute a soi chuan Karen chuan keima min burbun jek su ti in alo chang jek mai ni ti chuan Karen chu January ni kumsang ni som pahnia chuan court hearing nei tura shwaya ni ta a jachin a minga zo chuan thamlo tak hian mi boro Karen Stapleton ti in a changa court hearing nei ani thleng hian anu cherwang chu UK lama la oma thidampa nga ya thini meulo wangin Hindu sa khodana darkar somni pali chunga mithi haral tura India thon po chu a thailawa India lama rirubai vai taka an fa parwang tal alo thlen thei hun ngak tu anu cha chung te chu an laina tom tak serani FB kal tlanga an fa pa athi ti an shewe chau te chuan mi lainat a hlo tir hleya Manchester khomi puite puin anu che chu an thla na le an suna lan tirnan January ni kumsang ni som pani zana chuan ama polin bati an chia mi zali chuang lai kal khomin anu cha suna hun an neya pangparte lekhathon le thelpek dang an kin khom te chu mun khata dain adwa piang tan da zel thein an siam bokani suna hun an man te hi India a anu cha chungten an lo shatin an lomin an ru khoi hle maya atuk January ni thuma chuan anu cha nu le pa te chu UK lama kalin an ma ni nge hin anu che case ka zel dan le police te thlenchin te chu shat an duwa an fa pa sha jeng na hun an man na mun pangpar le le khathon ama sun tu ten an da na mun te po chu tlo an tum boka an kal chan ber apoimo ber anu charwang pa ngai taka vuina hun an man theinan
India a hopui ngei an tum bawk ani. Manchester mi puiten anu cha sharing na hun an man na hun an tlo chuan anu chenu le pa te chuan an mit tui an dang zau meu lova khwal khwa po an fa pa chuan mangai tu le ngai na tu ui tu anei ten sha chuan an fa pa an ngai na le lainat na athara lekha thon te chuan avel chap chiang hle lekha thon pakhata chuan heti hian alawin zaka thamwang takin chol nge yang che anuj nangma thatu che shemhuna la troi ral turang lo takin tin anu chenu po chuan lekha thon toy fel tak zakin kan fapa kan duat em manuj inu le pa le kan chung ko hena changin tin atu ka chuan anu charwang nen chuan India lama chuan an let le ta a Pune ya an chung te dang chuan UK ya anu chenu le pa te an thang hlan khan anu cha voina tur eng ilo te chu an lo ro man fel diam to a anu charwang chu pangparin a khu bor luka Pune kho chunga kongdunga chuan an zona kongdung mai ne lo anu charwang zon tu te kalna dal khopin mi pui an pung khoma anu chapa chuan thu toy te mi de te ma chuan soin nikum September tha a anu chan India a chwa san khan a ma hun thirin peise na sang tak anaya a chuan po kan chuang ve hleya kan fa pa nei chunania a chunga thil thleng hi tur thiam har kan ti hle ani tin a soyani Karen Stapleton atral chu July kumsang ni sompahnia chanania zamap lavin no guilty plea mangin thiam launa anei lo tin atangko na sa hle maya anu chechu aka pal ani thule mo phurna anei lo thula soizoya mase he achan chan hi prosecutor te chuan anun wak thak sak chiang hleya tuwe molua silai in lo sa I mek perani chuan chumi chunga chuan nataka hliamemo thina hial athlen poi itilo tina nia Karen Stapleton hian atum reng wangin twala thatani antile ta shep maya Karena defense lawyer lampuin chan ngai na an shelawa an dang ta rengani ti chuan Karen chu riru lama har satna anei le nei lo shadnan psychiatric assessment nei anita a chan po riru lama har satna alo nei theya kholaya mi avoi khat mu a thadringot mai chu assessment anei nuwa chuan Karen chuan anti-social personality disorder nei te nong changang chu amizia omnwal thu an soita a mase anti-social personality disorder ero anei lem lawa a chen azar amizia chuan om chau zokani chung amizia a lolang chuak te chu mi khongai na atla cham hleya mani in thiam launa anei ngai lawa in cherna po anei ngai hek lawa psychiatrist chuan heng mi zate hi neima se riru lama dam launa anei ti a soitur chu ani lo tin asoya prosecutor te chuan mai chana Karen chu riru lama har satna omti mu chhuani chuan lungin tan ipumpel theidon ti na ani tian sei chuan Karen chuan dik tak chuan chung thil chuan min ti boilem lo tan in hi ka ngai na a kumsum ruk panga chung chu min khung te utiin alo chang khau mai ni chu chal chu ka nga chung lai nei ani ya chal top don haya phe chuan Karen hian ala lapin achang le anuile kuruko china atwal tha dan chung chang an soide chuan alo khele vurvur zela ama wanga lawyer le prosecutor te anin hnial te chu nuam atiemo ti mai turani jury pakhat nei la chuan a mai chu kokin he mel hi ente ati boy chem tin azot ngot maya amizia hi arap omleklek zokani jury ten minisum ko chung anin ngai to hnu chuan thutluk na an siam felta a anu cha atha wangin Karen Stapleton chu thiamlo chantirania adam chung lungin tang tura achung thura sakania kumsum thum chung lungina huna man hnuwa parola chwa adil theidon chawani